An tawn hriat tih program kan lo thleng leh ta a, tun tumah chuan Mizo pa tak mai Engineer hmasa Pu Kel Berema kan kawm leh dawn a ni a, thirtu mipui zawng zawng te tawp thlenga min lo thlir sak turin kan sawm a che u. Pu Berem, chibai le. Eh, chibai. Aw, i pian leh murna hmasa in miten an hriat duh kan ring a, min han hrilh la tha nge? Ka pa hi zakam lo a, upa zakam lo a nia, mahse zirtirtu kam lo a tiin a lar zawk ta a. Hemi vawk zawn tuna lungleng uan an tih takah hian a piang a, sangkha zakua sawm parukah pawl middle a pass a, sangkha zakua 24 thleng khanin middle school ah hian pawl riat thleng a lo awm a lo ni a, tichuan sangkha zakua 30 atang hian middle school hian pawl ruk a lo ni a, chu pawh chu thangthar hian kan lo hre tawh meuh lo va. Tichuanin sangkha zakua 19 North Serzawl-ah sawn zirtirtuin a awm a, tah chuan a lawr tih pass hmasak ber ho chu Bawibawa Siamhnuna leh Ranga an nia. Ranga chu Pu Lalthantluanga Vice Chancellor kha mi pa kha a nia, Pu Bawibawa chu Pu Rozika DFO lar tak kha mi pa kha a nia. Rev. Siamhnuna chu a pa, a fate kha RK Liandinga te an nia. Tichuanin khat atang khan hei lungleng vawk zawnah an sawn tha leh ta a. Chumi hnuah chuanin khawthlang sabual ah khuanin darlung thlangah khuan an sawn tha leh ta a. Khatah khuanin ka nu kha a pum a khaw lo va, rawtuai ei sual a ti mai Pu Thangbawnga phaitharah sawn hmanlaiin tawngtai dam thei awm a, tah chuan ni ruk lai thangin an va kal thla a, an va kal a, tah chuan tawngtai dam a, chumi an tawngtai dam khan kei hi ka lo piang leh ta a, tichuan ka pa khan kan lal biak hi a rem a ni tia lal ber em a ti a nia, kek hi chu puitlin hnua ka pa hming bul ka telh tak mai a ni. Tichuanin ka pa kha sangkha zukua 60 ah primary zirtirtu kha cheng riat kan hlawh a ti. A hnuah khan cheng riat atang cheng ngah min tlak thlak tir leh a, khami cheng thum belh khawm khanin zirtirtu tam fe khan lak belh theih dawn avang khanin chenga chenga hlawh val ka ni tia inchhuang tak hi an lo ziu diar zawk a ni tih te kha an sawi nghal ila. Tichuanin ka nu kha dam tak avang khan puan a tah a, puan puan thar nen khan lawm a pe in an va kal leh a. Tichuanin ka nu kha Kristian ama tawkah tha tak mai a nia. Kang hmun na kan awm laiin a thi ta a, tichuanin a khawtlang leh kohhran khan an mi tak chei a niang a ruang kha biakinah an vui a, hei kohhran upa pawh a ni lo, hmeichhia leh nghal biakina vui kha a mak khawp mai a. Hei hmasa ber leh a hnung ber a nih pawh ka ring hial a ni. Chutiang chu ka nu leh pa te an ni. He nu leh pa ropui tak mai i nei a, i an chhuanawm hle mai a kha ber nihna te pawh nei nual awm e. Tichuan unau hi engzah nge nih? Unau hi piang hmasa hian 12 kan piang a. Naupan lai sen laiin khuhhip leh sentut vel khan pahnih an thi a. Chuan ka nu thih hnuah khan ka pan nupui nei leh a, pathum an piang leh a, pakhat sen lai bawkin a thi leh a. Chuan ka pa hrin zawng hi chu 16 kan ni ta a, chuan 12. 13 kan dam tlang a ni chu. Puitlin thleng kan dam. Aw, kha lam kha chu eng han duh tawk dawn ila, tuna in nu pi tlangpari nena in innei a, fa engzat nge nei tih te kha kan ken hian hrilh tawh. Ani nei hian sangkhat zawka 63 khan Hnahthial ah ka innei a, Kohhran upa kutah Pastor an awm lova, tichuan pathum hmeichhia pahnih Lalhmingliani Hmar leh Lalnuntluangi Hmar leh ke Lalhmachhuana a te berah khan van kal a intia, Hmar van kal kan nia, chu chu kan fate an nih chu. Aw, a nih tak chu. Ni kan lo hriat danin i fapa neih chhun hi chatuan ram a lo chawlhsan tawh chu niin kan hria a, a pui hle mai a. Fate pawh an puitling tlang hle niin kan hria a, tuna Pi Hmingtei te, Pi Nuntluangi te kha eng nge tunah hian an tih, an zir a, an thawh a kha tawh te min han hrilh. Nia, kan fapa neih chhun Lalhmachhuana kha a nun a tawi a, kum 33 mah a thi a. Pi Vanhlupui te ho te tu tu emaw fapa mal neih ho hi ka zuk ral thin a, Isua kan Pathian kan an teuhna ber a ni. Fapa mal kan sumna ka zir thin a, a nau a u ah hian Lalnuntluangi Hmar a inti a, chu chu PhD Veti Doctor ah hian PhD hmeichhia chuan hmasa ber a nia, tin a u Lalhmingliani Hmar hi BE Electrical ah a hmasa ber a ni leh a nih chu. Ropui hle mai. Chhungkaw pui tak mai ni a lo awm tak zet zet a. Zirna lamah khan kha i pa kha zirtirtu a nia, zirna lamah khan eng ang chin nge i lo thlen a, eng ang chin nge i zir chawh lai te kha min han hrilh. Zirna lam hi average, above average chung lam deuh hi zawng ka ni deuh reng a, pawl thum hi kang hmunah kan exam a. Kanghmun khu center a nia, tun hmain khaw 15 te kha center pakhatah kan exam thin a tah chuan pahnihna ka ni ve a. Boys Semi School hi pawl li atanga pawl ruk ah khan kan tha takin ka pass hlawm a, chuan pawl sarih leh pawl riat hi Lunglei High School ah Pu Si Thuamluai Headmaster hnuaiah ka va zir ve leh a, chuan pawl kua pawl sawm kha Government High School ah khuan ka zir leh a, Sangkha Zuka 57 khan Matric kan exam a, kan exam kum kha kan thiam lo tlang nge ni har nge ni a hma zawng zawng a First Division ah tling awm kha khami kum khan pakhat mah First Division tling kan awm lo a, Second Division ah khan pariat kan tling a, kan lar phian mai leh nghal a, ropui danglam khawp mai kha tih lai khan Gauhati atangin radio khan an la rawn puang a pass le fel ho kha tah chuan radio te kha va la vang khawp mai anga sarih khan tichuanin khat lah sawnin tuna Pu Vanhnuaithanga in vel sawn ang Lianlula te in tah sawnin Pu Huliana driver a nupui nu Mami kha a awm a tah khan bang lut na pawh kan chang lo ban phenah khan bang phenah khan pawnah kan ngaithla a rin loh tak mai khanin Sekhenah khan min rawn lam a ka hming kha chiang em em mai leh nghal a an lawmawm khawp mai chumi hnuah chuanin Handloom enumerator ah min appoint a, tah chuan cheng 75 fixed deposit fixed TA leh hlawh pua ngai kha cheng 90 165 an hlawh a, tah chuanin a hnuah khanin khami hna kha a bo leh ta mai a, a bo hnu khanin khawnge ka tia. Dakinah hna kan dil leh a, min rawn appoint mai a, Shillong atangin postal clerk ah khan ka kan zawm dawn a, ka kum kha kum 16 chauh mai an lo la tia, englo a nia, in hre tho mai thei a. Keini hun lai khan chuanin kum kha min zawt ngai lo va, tunlai birthday certificate te kha la awm lo va. Hotute khanin matric exam dawn khanin hnai zawng dawn em tih leh i la zir zawm dawn em tih ngawt mai kha min zawh a nia. Zir zawm dawn tih kha chu sawm parukah khan dah vek mai a. Chuan hna ka zawng dawn kan harsa tih chuan kum 18 ah dah fai leh vek mai a. Khatiang kha a nia. Tichuan kan zawm thei ta si lo kha. Kan Headmaster Pu Sangliana hnenah khan ka tlan chho a, tuna Chief Minister Bangla khu a lal a luah a. Ka han sawi a, E, lungin ka tang mai asin, affidavit te nen tia nasa deuh a tia ngai sin chu tiang a tih danglam theih hle tih tam mai a. Tah chuanin a hnuah khanin kan thiante pa, kan thianpa pakhat kha Circuit ah khanin Assam Regiment ka dil duh e tia recruitment officer pate tak te mai hmanlai Zamadar kan tih ang kha a lo awm a. A ni kha tling tam ang si lo kei kha tlangval i duh em i duh ve em a ti a enge i thlen tia matric ka pass a mahni lawk ang ka tia second ah ka pass a ka ti e. Thir sakawr khal i thiam em a tia, kan thiam vang lai tak mai kha a nia, thir sakawr khal vawn loin thui deuh deuh te kan tlan theih lai a nia. A ni hockey thiam em a tia, hei Aizawl 11 ah chuan min la ve a, mahse ka ka khel hman engemaw chu le hmun danga kal te ka duh sia ka ti. E khai Assam Regiment Havildar Clerk ah Ka la nghal che. A tia medical lam pawh kha ngaihtuah lo a, tah chuan zingah hockey khel anga Happy Valley ah ta chuan chhunah i office anga zanah night college a kal anga i graduate anga i commission mai dawn lo ang a tia. Ka chak zawng tak mai kha a nia. E khai van tha dawn em ve aw a ti a, chumi nih chuanin Brigadier Thenphunga leh Van Brigadier Vankunga dawt chiah hi ka nei thei dawn tih chu ka ti a, kan thih loh chuan maw? Tichuanin ka u Zahmingthanga kha Bungkawnah in Second World War laia Royal Air Force ah lut kha a nia. Mi chawmtu ber kha a ni sia eee khai tha lo reng reng berem sipai tan te chu kan tang hrep tawh tha ka ti lo reng reng ti ta tlat mai a tah chuan tih lain awm ta lo a u te thu an zawm loh chu tih chi si lo a. Tah chuanin U Lungmuana Postal Clerk min hmuh puitu bawk a, Berem, Imphalah a dim zatiah chawm hlawmin a zir theih a tia, Civil Engineer Diploma kha maw? Tah chuanin zuk liam thla ve ta, Silchar atanga Imphal khu Dakota hmanlai British thlawh theihna kha la nia. Tah chuan cheng sawmhnihin kan la kal thei a ni. Kan han luh ngheh hnu phei chuan student concession cheng ngaina thla cheng sawm pangai kan kal thei a. Tah chuanin sangkhat zakua 58 a nia. Tah chuanin Silchar atanga Imphal kha minute 30 a changin hnih kua a changin 31 velah kan in kan thleng thei zel a, kan inbuk ziah a, kan inbukna pawh kha pound vek la ni, British period hnu lawk a la ni mai a ti la ser pawh khan ti lo a, kg te chu tun hnu a mi a nia maw. Pawisa te pawh kha hmanlai pawisa vek kha la hman a nia, pawisa pali pawisa dere siki tih vel kha duli te la nia. Tichuanin ka han zir ta a ni, tah chuanin a dim zati ah khian Imphal ah khian a lo tha teh reng mai a, tribal leh schedule caste tan. a free chawm vek a nia. Pencil thlengin min free ni. Buhfai kha 58 kum chuanin second class kha kan ei a, mawnah cheng 11, mawn chu ser 40 maw, cheng 11 a la nia, a pui a la tlawm ngang mai a. Tichuan chumi second class kha an han deng a, sumah han pounding an tia, chumi chu an thap a. Chumi chu first class an tia, chu chu cheng 13, cheng hnin a inthlau nih chu chauhin a. Mahse, second class a khawl chhuak kha a tui lutuk. Tichuanin, a ka thiam loh subject ber mai mathematics kha khan kan lut ta leh ka buai khat mai a, ka mang ang kha. Kan mathematics teacher Meitei pa hnenah khan e tuition min pe rawh. Ka ti a, tah chuan thla khatah cheng 20 in i phal em a tia, a duh e ka ti a, ka ti ta. Kan kal dawn a khanin Santen Benvawn, ka Santen a, Santen kha dam hlei thei lo a, buaithlak khawp mai a, hei Santen hi lo hlawm khawp mai a, Maubawkah sawn kan awm a, Maubawk atang sawnin Hei mithi kan zawn thla thin a, reiek kawnga tlawngah khan kan zian chho ka mawi khat kan haw kha ka ril ṭam em em mai a, khami ka ril ṭam em em lo haw kha ka hai rawk rawk a, ka u te nen kan la awm lai kha a nia tah khanin a arsa ṭhing kha ka ei a lo ṭha lo nasa khawm a arsa ṭhing hi hei hriat tur a nia a tukah khanin kan e kha vawi hnih ka ei a a vawi thumna chuan thi ta mai a ka tia ah dam hlen lo dam ṭha lo khan Imphal ah ka kal ta Naga ho nen kan inawm pawlh a an duh thak nasa mai sia. A buaithlak khawp mai a, kum thum kha dam tha thei mang lo khanin ka awm nghe nghe a. Tichuanin Mathematics tuition chu kan lak a, ka pass ve ta mai a. Dengthuama kan thianpa kha haw tum a, engati haw dawn ka ti a, he ka fail tho tho dawn. Fel mual phu ai chuan ka haw dawn e tia, ngawi rawh haw lo la, umm hei tuition ka laknaah hian kan zirtirtu hianin suggestion te pawh min pe nia ka pe vek zek a tia, suggestion min pek te pawh kha a lo chhuak nual reng a, tichuan ani pawh chu pass ve ta, tichuanin aw second year kan nia, second year chu. Mathematic portion kha tam vak lo a, third year ah khan mathematics a tam em em leh mai a, kha mi lo inthlah dah ho leh thiam thei deuh fu fu, matric ah additional mathematics la ho pawh kha an mang ang tho, an inthlah dah tawh kha formula hi chu mak khawp mai, a inkhai diat a step chho hman tawh loh lak loh chuan han shortcut theih chi pawh a ni lo, tah chuanin Naga te nen khan 29 kan nia chuan Mizo kha 11 kan nia chuan Thangdai lo a kha a number one ni reng a Kabui Alodia pahnihna a nia kei hi pathumna kan intheu chho deuh ngar ngar a. Chu chuanin Sangkhazuka 61 ah kan chhuak kan chhuah dan te kha a mak ang reng khawp mai a. Kan khang lai khan hna a la hna khan min la zawng zawk a, 61 te chuan Assam Chief Engineer khanin plane zawng zawng kha a awp a, establishment ah khan chuanin Additional Chief Engineer khanin Tlang ram zawng zawng kha a awp leh vek mai a, hna ah leh appointment ah khan khan mi laia kan additional chief engineer kha Momina Garo hnam a ni tlat mai a, khatih laia Garo chief additional chief engineer lo ni hman kha a hnuah khan an chhang khat leh em em mai a, tichuanin kan sawi khan deuh kha hlek kha. Hna pawh kha kan dil lo a, Chief Engineer Office atang khan, National Chief Engineer Office atang khanin Kan hming leh pa hming, khaw hming, address kha an lo han dil vek a lo nia. An han dil vek a tichuan kan principal khan in exam zo tawh Shillong ah kal ula appointment zuk la ru ti mai a. Ti han dil pawh ngai lo kha kan ti a. Ti khan kan hmu ta mahse result a chhuah hma kha nia vangin ka ti lai khan overseer grade 3 grade 2 grade 1 a lo awm a maw tunlai JE kan tih ang hi grade 1 a nia. Tichuanin second grade ah khan min appoint ta vek a chuan kan kan result a chhuah veleh khanin retrospective effect khanin a pass zawng kha chu grade 1 ah khan min dah leh nghal mai a. Awle kan lo pawt chat lam a thiltu te min lo hriat pui tura chu hei an tawn hriat te ti ania tuna kan kawm mek a pawh hi kum 84 hmang mek a ni a nakumah hian kum 90 lo chuangkai dawn ta a chungte ni vang chuan a thil sawi a kha het atangin chip chial takin an sawi chho a chung chu nakin zela kan thang thar te chuan kan history tur a ni. Chu chu thil pawimawh tak a nih avangin a tawn hriat leh ilo pawh tam tak a la awm dawn a, chuvangin dawh thei takin min lo thlir sak ula, tunah hi chuan tlemin kan han ti kal ang a. Tichuan i Imphal-a khatia i inzir khan, i zir lai khan vawi khat chu an sawi ka hriat a chu khami Meitei kut pui hman a tura i pa nena lehkha inthawn Kha thil a kha ngaihnawm tak a awm ni awmin an sawi a, eng nge ni khalai khan i zirlaiah khan i pa kha zirtirtu hmasa tin i eng nge ni tawngkam thiam tak mai mite tana thahnem ngai tak ke pen thin te nia vang khan khalai khan thil hlu deuh kha awm ni awmin an sawi a, i meitei ho kut an hmanna tura dawna lehkha thawn lai kha eng nge Thang tharah te hian an hriat chak awm te an hre chak riau in kan hria chu lai te chu. A khalai ah khan phuahchawp thil a nia. Phuahchawp thil a nia kha kha i zau sang an te ni khuan kum tin an nei a hemi October thla en lai tak hi a nia an la mup mup mai thin a. An thik thu khuat chhia a thian nei lo phei chuanin va tlak luh ve mai mai ngam chi pawh a ni lo. Meitei thiak tu chhiat dan chu rapthlak deuh mai nia. Kan pa kan na kan thiante pathum pali vel kha ih hmeichhia nen a inti buai a, kha mi intih buai lai khanin na khan ih kan bel tur khan kan buai khawp mai a, ih khang laiah khanin ih chumi lai vel chu a nih ka ring a thil hriat hi. Phuahchawp thilah hian an kal nasa thin a, engmah ka pa nena khatianga in biakna leh ilo kan nei lo. Lehkha thawn chu kan inthawn zeuh zeuh a, lehkha pawh ka inthawn mang lo. Tunlai hian inbiakna te harsa lo va, tun hma te chuanin telegram telegram hi a ni mai a. A lawm chuan ka hei kan hun te chiang kan kai chho deuh dawr dawr ang a, i helai interview pawh i ni mang lo khanin khu lam atang khan Assam lam atang khan appointment kha in han la deuh tawp mai kha nia. Tichuan Mizoram a i lo awm khanin engineer PWD ah khan i lut nghal deuh tawp mai tihna ania tiraw? Ni lo. Project ah BDO hnuaiah ka awm a maw? BDO hnuaiah khan kei leh Thangdai lo leh Lianmawia an awm a. Lianmawia kha Scholarship block a awm a, Thangdai lo kha Mamit ah kei kha Lawngtlai ah ka awm a. Tikhan Scholarship a ka pa awm avang khan scholarship a awm tur khan min duhsak a, ka awm pawh ka ring a. Mahse appointment kha chhuak har lutuk a, office assistant kha ka hrawk vak mai a. Tikhan a thinrim khawp mai a. Office superintendent hnenah khan va te a hnawt chhuak nghal rawh te kan pathum kan chhuak a takhan scholarship a awm ngei tura min dah tum a min hrem deuh nen chu lawngtlai ah min dah ta daih mai a. PWD ah khan engtikah nge i luh tan a enge i rawn vawn? 64 khan ka rawn zawm a tichuanin block a ka awm lai khan Pu Zaipa Zawna BDO leh. Pu JK Khenglawta ka rawn hman a, an lo fel khawp mai a. Tichuan block building zawng zawng saw ka khawih puitling deuh hman vek a. 64 khan PWD ah ka rawn lut a, chuan Aizawl East Division hnuaiah building section ah ka awm a. I PWD khan khatiang hun lai kha chuanin in la tlem hle engineer kha in la tam vak lo niin an lang a, chu chu tunge kha lai khan he tuna kan engineer in chief kan han tih ang chi te an la awm lo nge nia engin nge awp PWD kha? E awm lo ve, khang lai chuanin EE pawh khan la awm lo, SDO SDO kha Pu Robula leh Pu Thangzuala an ni mai a maw? Mizo ah chuanin Pu Pu Lalnghianga te Pu Lalzuia te ho kha an ni pawh kha overseer grade one an la ni zel a, grade one, grade two, third grade te kha an an la nia a. Chuanin I PWD kha kan luh chilh chho mai anga kan hriat chin ho kha khang laiah khan in tawn ah khanin kha eh Nge ni, Kawnpuiah te pawh SDO in ni hmasa ber te in nia, tikhan in bei chho Saitual lamah te khawthlang lam te kha i bial thin a. Chutih hun lai chuan chanchin ngaihnawm tak tak te pawh kha tam tak i nei ka ring a. Tin, kan zawh duh lai taka te chu i khami PWD a i han awm lai division te in lak lai khan i a khawtlang tan emaw Zoram tan emaw thil chhinchhiah tlak i lo tihsak te eng emaw i hei kawng te pawh in hawn sak anga I ruahmanna te kawng te pawh i lo zawng thei a, chutiang chin haw chu a zawng zawng chu kan sawi seng lo mai thei a, eng nge ni han sawi duh te i nei em? Umm nia, 64 PW deuh ka rawn lut a, ka history deuh hlek hi kan ti zawr zawr ang a maw? Tichuan building section ah ka awm a, chumi hnu deuhah chuan SE pakhat chauh hi ka la nei Mizoramah, chunglai chuan 64 EE chu pahnih kan nei tawh a. Tichuanin SE SE pakhat chauh kan la nei a, chu chuanin electric leh PHE kha an a la kawp a hnuai a dah vek a. Tichuan SE ah khanin technical branch ah min dah phei ta a ni. Technical branch ah min dah phei kha ka awm ta reng a, buai khan min chilh a. Technical branch ah khan JE junior in tuna JE kan tih ang chi overseer grade one kha pali kan awm a ni. Khatah senior ber kha computer an ti a, tah chuan computer ah khan ka awm reng a, ka technical head a nih mai chu. Tah chuanin ka atang khan 68 tawp lamah khan Rehman an tia. SE Mosolman sang deuh mai ho kuh fer fur a kal chhuak ru sawtah sateek tlang duh a kal ang a tia tih chuan technical branch a mi kei pawh kha min hruai chhuak ta chuan sateek ah khan min dah nghal ta mai a ani chu office a thu chi a ni lo pawn lam hi external staff chi a nia ti mai a tichuan min dah ta reng a tah chuan sateek ah khan AO in min dah nghal a AC Ray DC khan ka tang ta reng mai a AO nen khan a kawp ta sateek tlang dung kha group center a nih loh vang khan VC 12 kan awp a VC 12 awp chung khan tikhanin sectional officer kha in ka awm a hrehawm khawp mai a kan min relief tur khan ka dil thin a Pu Thangzuala kha a tir chuan SDO in a tawp a kan hnih zel chu a i ta chuan a siak thin a min release duh si lo a Pu Thangzuala'n e ngawi rawh Pu Berem tuna DC hi rambuai kan ni hria special power an pe a ah IAS junior scale thleng hianin a duh duhna a post thei chutiang special power chu an nei a hei nang JE nia a phawi chhuak mai ang che anga PWD ah kan duh bawk si che a i ziak tawh lo mai ang a tia kan ngawi ta a chuan ka thawk tha duh ta mang lo a zu te kha. Duh leh khan in san a, min koh pawh khan khan tawpa tawpah chuan min rawn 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 thlak ta. Chuan sawm sawm sarih pathumah SDO ah kan kai sang ta maw? Chuan ka ti ang a, achievement lampang deuhah chuanin PWD nih lai chuan ka awm kual nasa mai a. Ka awm kual dan hi kan sawi hmasa dawn em le? Chuan Kawnpui, Kawnpuiah an awm a, Kawnpui tangin tikhan survey and investigation ah Aizawlah min sawn chho a, Aizawla survey investigation a awm lai khan Sairang min kawp tir a, kawp tir hi min ngah khawp mai a, hotute hian engti hmuin maw min hmuh ni. Chuan chu chu ka kawp reng a, ka kawp reng hnuah khan Sairang kha ka bial ta. Sairang ka bial hnu ah khan irrigation, irrigation tuna minor irrigation an tih hi a rawn piang a, PW hnuaiah HDO in chu chuan irrigation sub division kha kei khan ka hawng ta. Chuan ka hawn ka tih lai khan Internal inland waterway transport nen khan min kawp tir leh a, chuan chumi min kawp tir hnuah chuanin eh Aizawl road north ah min dah thla leh a, hun ei lai kha a pension a, tichuan khatah khami hnuah khan AE in min dah lut leh a, AE planning ah central circle ah chumi ah chuanin. SDO road note Pu Sangzual kha dam lo a, chunah chuan min kawp tir leh a, chumi hnuah chuan SDO ah tang khan i kai sang thei si lo khan senior number ah rawn ka awm chho reng a, chuan Lungleh khan SDO TC in ka va awm a, khami khan Lungleh i charge kha kum khat zet ka va la leh a, Chumi hnuah chuan hetah kawrtha kawrtha atangin building ah EO to CE tih khan ti zel a, khat atang hian Kolasib ah Saitual ah Saitual atanga kai sang ta. Tlema achievement an tih ah chuan kawrtha kan awm lai khan tuikhur kan siam a vantlang tan Burma tuikhur an tia tin Lawngtlai ah ka awm lai khan Bawk tuikhur atana ka hiah kha Burma tuikhur an lo ti zel a, tah khanin a hnuah kan va siam tha. Kawr tha leh englo chuan vantlang tan chuan kan thawk tha ve bawk a nih chu. Tun thleng khian khang lai khan tui a la har a maw? Tichuanin eh khumi kawr tha ka awm lai khan kawr te thaw hna thar deuh a chu kawr te thaw veng atanga eh tui lut kawt tia chu chu inhriat theih dan tur chuan eh tuipui bari kawng a pawh phei na kha ka haw kan zawn chhuah ania satek atanga sialsuk changte lui sawmi section 5 chu eh ka haw kan zawn chhuah bawk ania tin chu loah chuanin eh khimi suangpui lawn atanga Phur len inkar zawngin kal tlang khi ka rawt chhuah a, ka zawn chhuah ka laih tlang hman tak loh bulldozer min pe rawh ka tia Pu Ramhluna kha an pe a, an lo har khawp mai a, ka sawi awl sia mi hau mi hau mai leh nghal a, mahse khi tha deuhin a kawng a awm ta, tin a bul Tuivawla Gardner Bridge khi Kan siam uaih hman a, khi khi tlo deuh a kan thu chhiah tak an nuam an zawh tak a nia. Tin, Sakawrdai atanga zo hmun khi an tih chhuah theih miah loh tun hma i pahnih pathum an tih chhuah theih loh a kha Pu Rophira kha kan LC nia tah khan Theka in pe leh mai ang a tia pe tawh lo ang. Hotupa ngawi rawh ka thei tawpin kan ti ang e ka ti a, bulldozer kha min rawn pe a, zelitin kha la har lo khang lai khan chuan zelitin kha hniang hnarin kan ti a, khang lai chuan kan bei nasa khawp a, a Saitualah pawh khan ka awm hman mang lo, sawi khi kan tih chhuah bawk a nia maw, chung chu na thar deuh tih chhuah ve te chu a nia. A nih tak chu a kha bak pawh ka sawi tur tam tak a awm ka ring a, a ram tan te helaia khaw hrang hrang te intlawh pawhna tur atana sulsutu pawimawh tak kha i nih zia tunah khan kan han hria a, a ngaihnawm hle mai a. PWD i hun chhung i hman hun chhung bawr velah pawh khan ngaihnawm tak tak tih te kha i neiin kan hria a, eng nge ni i labour ami PWD dana inneih tir te pawh khi lo nei maw ni khalai kha sawi awm a khalai te kha tawi tein ai min han hrilh la maw le. Kha thil kha ne a a ho lam zawng leh fiamthu lo deuh mai thil a nia kha thil kha. Mahse a lo hre tho tan hian chuanin nuihza thlak ang reng tak lai pawh a a ngaih theih a maw? Fiamthu hian an sawi thin a, englo nia Pu Lalthuamliana khumi Kawrthah Lalthlah a mi High School clerk leh UPC hi an la inthen lo ka tih lai khan maw tun tuna East leh Mizoram hi an la then lo Mizo UPC ti mai a ka mi nupui kha an che sual tlat mai a tah khan Pu Lalthuamliana te kha fan nei duah tawh mai sen la chhang che chiah a a hmeichhia UPC pastor nupui chu a lo dik loh vang a nia tuar pawh tuar mai se an ni tuar avanga an fate zawng zawngin a la chhang che chiah an tuar hi a tha lo ve a insuih rem tir leh ang u tia kan tih a nia maw tichuanin hei tuna Andrew Lalherlian ei hrianga heng te hei Public Service Commission pawh chairman lai MLA te pawh a nih kha maw hele kumi Sairanga aw hei Chhinga veng Kohhran upa min Pu Ruata MA khung lai te khu kan hnuai a rawt thawk ve ania tlawmngai rawh u hei hi insuih fin leh ang u reunion hi an innei leh tur a ni a khutan eu te pawh kha ka eng lo a an in an inneih hlin leh kha ka duh ngawih ngawih mai a hei an chang che sia hmeichhe tan an nupui tan pawh khan ti khan kan ti an tia a thla thla vei a tichuan Paul Thuama khanin a duh ve ta ro a ni a ni e chuti taka intih chuan a tia chuanin an han innei leh tur kha khulaia Baptist pastor te ho te kan pastor te pawh kha an awm vek tho a maw tin mahse kohhran lampang atanga han insuih fin leh ilo kha thil thei a ni lo va tichuanin reunion tih mai ang u marawh chu agreement ang reng ve deuh hi siam ila a hei Christian in neih dan te pawh hi social agreement deuh a ni mai a PWD manual leh code a section 25 vel te pawh hi social contract tho lo mawle hei hi kan chhiar chhuak ang a hei hmang mai ang kan ti a puithiam kawr ang deuh te kan rek pawp a te kha an siam ve a an ni kha an a pa kekawr a lo dah that kekawr bul a dung tial kha a rawn ha tawt deuh mai khan an chei erawh kha a lawi dawn a tia tia dah chuanin khawtual khawtual mi kha a hmei pa kha kan kal khawm a tichuanin bangla ah khanin chumi lai chu kan insuih fin tir ta maw chuanin PWD hming a nih avang khan thir tiang leh suah dur leh bawng tuklawh te chu a han lek nual hlawm bawk a tih khan tin tichuanin khan saphai bik te kha kan lo nei saphai bik te khan an kut te kha an ziah tir maw saphai bik hi a lo tha an tia hmanlai zawh lai dian an ti ve a khang te kha an chuan bawng chal lian deuh mai Tripura tlang dung atang khan an rawn kai a, ka lei a. Chu chu lawm nan an tal a, ruai nasa deuh kan hria a ni. An innei pawh chuan innei nghet viau tho lawm ni. Nei nghet viau e, tha khawp mai. Hei tawnhriat an ngah a sia, chuvain hun kha a tam ta lo hle mai a. Hei amah hi Pu Berema hi pasal tha ngaisang em em mai lemah pawh hi ram chhuak mi te a nia. He laia PWD officer hmasa te chu an lak dan tur te zawng zawng te chu kan hria a, Thai lungi ten han rim lai bawr vel Kawnpui nula. Sikul pawl sawm zirlai vel an nula Sailo nula hmeltha Thailungi tia hming an phuain han rim lai vel te chanchin pawh a ngaihnawm tak tak a awm ka ring a. Tin, chung pasal tha te i ngaihsan avang khan awmna piangah hian pasal tha hi a hui thin a ni tia. Chu mi avang nge nia curfew laia rifle in kah a CRP te nen a inhain tih buai te pawh kha Kolasib a mi kah? Kawnpui. Kawnpui zawk maw? Chung te pawh chu a awm a ni. Tichuan kan sawi i kan hun a duh tawk dawn hnai mai la, hemi i pasal tha lam i ngaihsan piah lamah khan thil hlu leh thil kan pi leh pu te hun lai tur thil vela kha i ngaihtuahna a tam hle tih kha langin ka hria a. Tin, i sakah pawh hi tunah sawi tur a tam khawp mai a, hei i savawm pahnih a ruala Pakhat chu thinglawn lai han kap thla hnuai tangin kap mai a, a huaisen thlak hle mai khang te kha hriat a chak awm khawp mai a, tichuan a bulah pakhat a lo la awm leh si a, khang khan han tlu rual in kap tlu te kha tunlai kan pasal tha tih te hi chuan an ngam awmin ka ring lo va, khang te kha sawi a chak awm hle mai, kha khawi hmunah nge ni ka i kah kha? Nia, nia ramva hi ka tui khawp mai a, va pual kawl hawk. Ngau zawng ha guk vel e, hei hian ka lo dap tam a. Chuan sawi hmain tete pui thuna deuh hlek hi a awm a, e ai en an tia Pu Thianga, Pu Rothianga Lili venga mi kha, kha kha kan pui thiam kan tia. Ti hianin kan riah chaw fai hi zung thum hianin an sawk a, tah hian an dah. Pahnih zel hian a la, pahnih zel hian a la tin. Chumi lai khami lai mualah chuan sazuk emaw zuk chal emaw saza emaw awm chuan a zik lo tluak rawh a zik lo tluak rawh se a ti a. Pahnih zela lak khanin pakhat lak bang a awm kha chuan a zik tluak a ti ta a awm e a ti a dik duh khawp mai chu. A ni tak chu nia thirtute a la ngaihnawm dawn chauh a amaherawhchu kan hun a Tin silai kah thiam tak a nih thu te pawh kan hria a, zip atanga mane char hmanga mu thlawk lai inkap thla bawr vel te pawh khan sawi tur tam tak a awm a, tin kar a khimi phul lian rawt hnuai tam dil chung vela kara ngal changin kah chanchin bawr vel te pawh sawi chak awm hle mai a, kan hun kan duh tawk dawn hnai mai anga sawi tur tam tak a awm a, hei. Khuanglian i i tuk dana kha han kam hei khat lek min han hrilh leh la, tin an sawi hmang phei chuan hei Khuanglian kha vuak man te kha awm an tia, contractor tan phei chuan vawi khat vuak kha cheng za i ti ni awm te khan an sawi a, khalai te kha Khuanglian i han ngaihtuah chhuah dan te leh i lo te kha tawi tawi min han hrilh. Kha chu vuak ber kha chu awm lo ve, an sawi an sawi belh mai mai nia. Ka mi hma khan sakah chungchang ka sawi lawk ila sa hi ka kap tam lo a ka tui ve hrim hrim a a lian deuh chu zuk chal pakhat ka kap a forest kha an la hlauh awm vak lo khang lai khan rambuai an tih hnu silai kan thei tan tir khanin a keng then la awm mang lo a kha lai khan sa lo ngam hman khawp mai a. Zukchal ka kap a, zukpui pahnih ka kap a, ngalchang hi pathum ka kap a, saza pathum ka kap bawk a, savawm pahnih a nia pakhat hi a hliam mi hliam ka kah hlum zak a, savawm hi pahnih bakah pakhat lian deuh mai ka kap a, chu pawh chu ngaihnawm deuh tham a awm a, sawi hman tawh lo ila tichuan sakhi hi ka kap teuh mai a, sawm ka chuang chu ka kap a ni. Tichuanin eng nge ni tuna kan han sawi leh tur kha khuang maw? Khuang hi nia centenary kan neih dawn khanin a Pathian chawimawi nan khuang hi ti ila takhian kan sang a kan vuang a aw mi sang tam tak zai te chu tantu ropui fakin tih kan sang a tih khan kan ti ka ti ka tia tichuanin. Chumi atan leh thangtharin khuang heti tiat, thing heti tiat hi a lo la awm a ni maw kan ramah hian tia hei khatiang atana hei khami motive pahnih atana kaih ka nia maw? Tichuanin kaih pawh harsa khawp mai a. Tat kawng a nia, tat kawng hi a ril nei a nia, a phaw lak tlak lo va, a phaw a paih vek a nia saw saw. Saw mi chung pawh sawn feet nga leh inch ruk a nia a diameter saw a sei zawng saw feet nga a nia he million zawng diameter saw feet 60 leh chanve lai a nia tichuanin thangtharin a hetiang tiat tiat kan pi leh pu hunah hian a lo awm a ni tih kha an hriat nan te ka ti a nia hlu dawn chauh a ni tichuanin a phaw kan paih vek dun pawn chu ti chu a nia. A phaw kha paih lo ila a lak tlak chi lo a, kan Centenary khuang Pu Zairema ho kan tih kha i char a nia, char chu ril nei lo, a ril zawng zawng a chhung paih vek a nia, a hemi phaw hi a khauh ta, ril nei leh a phaw nei chu a in opposite chiah a ni hi. Sawmi a savun a pawh saw bawng pakhat vun deuh tawp a ngai a ni pakhat a sawn. Savun hi bawng pahnih tihna a nih dawn chu. Aw ne aw pakhat lehlam pakhat lehlam ti khan. Tin heng thil hlui tunah pawh museum i nei a, i museum chhungah hei kan awm a nia, museum lam hi hmanlai kan thil kan thil hlu zawng zawng te hi i ngaihhlut zia lang chiangin kan hria pui hle mai a. Engte hi Mizo pai nih na a lang a pho chhuakin kan hria ropui kan ti hle mai a. Hei kan inkawm hun chhung tawi te a ni a, kha i hnathawhna lamah pawh Helai nupui fanau te i awp lum hman lo ang tih pawh hriat a ni. Chutih lai chuan i fate puitling tak takin i chher chhuak thei hi i nupui pi pari hi a chhuan awmzia hi i a thlirtute in lo hre lo ang tih ka hlau a. A nupui pi parin tiang hian an in ram tan thawhin hmun hrang hrangah an sawn a, an ken pen a ni. Chutih lai chuan a nupui pi parin a fate lo enkawlin puitling takin An nupa hian an chhuah a, chuvain chhungkaw puitling tak, chhungkaw zahawm tak nihna dinhmun an lo ding thei a ni. Tichuan, Pu Berema hi Mizo pa tlawmngaihna nei tiin huaisen hunah pawh huaisen chutianga tih lam chu ke pen tui tak a ni, a penna lamah chuan chak tak a ni a, hma pawh a la chak a. Sport lamah pawh thui tak sawi tur tam tak a nei a ni. Amaherawhchu kan inkawm hun chhung hi Hun bitik tuk awm a nih avangin a vain kan seng dawn lo va, tikhan vawiin kan inkhawm chu kan ka inkawm chu kan duh tawk mai anga Pu Berema hun tha tak mai inpek avangin chungah lawmthu kan sawi e. Kei pawh kei tehlul du darsanin in hun chep tak karah min rawn kawm hi ka phu lo ka inti a, ka lawm tak zet a ni. Pathian malsawmna dawnna chi khat a ni e. In duh hun hunah min rawn kawm leh dawn nia Pathian zar kan dam phawt chuan.